Ole junior Zirlai song te masain thian ni chi Vaivak ule cholima sakhan pathianin Abrahama berama pe tikan lo zir to a wini hian Zirlai pakwana Abrahaman Lota a chhanchhuak tikan zir ve thung dona Zirlai tengun takangai thaturin bot saila thatak angai thlak chuan hun rei lo te chungin Zirlai kan zir zo dona ni ngun takin kan lo ngai thadon kumsanga zakwa somsari pathumuk trabar thlakhan Israel ten an kut ropui takan man lain mel maten an ron do thut maya ram som tang rualin Israel ram kha an ron do ani chu ta chuan Israel chu abuai em maya ti chuanin Israel chuan beilet vein in do na satak mai an chuak kha ania ni som pakwa te meu anin dawa chu tianga beiron an ni chung po chuan Israel ram chu ne tu an ron ni le si ani ram somin ram pakhat Israel an beiron ti na ni chu voin hian mitlem tein mitam tak an ne thu kan zir don ani pathianin Abrahama kau thu le kanan rama an pem thu kan zir to a tunge a shwai kha kan thiam o Abrahama na shwai kha Lota ani chin siang Lota shwai ni chu ti chuan Abrahama le Lota chu an lo ho sata le maya rante an lo neya an lo nga ta em maya thlai te po tam tak an thar ni turani chung te wang chuanin an lo in thren kha lo ngai ta a har sat na sang sang wang te po niang chung te wang chuan in thren kha lo ngai ta a kan hriat tur chu Lota hi Abrahama tupa ani Abrahama hi Lota patea ani chu apatea apa unau pa ani ti chuanin Abrahama chuan tupa Lota chu du a thlan tir ta a ram thlang turin an tia Lota chuan ram chu a thlang ta ngei maya ti chuan Lota chuan ram thlangin Jordan phaizol zoar lam a thlang ta ani ti chuanin Abraham thung ero chuan Bethel khokiang atanga khopakhat Hebron lama in son veta ani Abraham chu Hebron a in son ani chu Hebron rama a a cheng ti na ni chu ti chuanin kumte lo veya hunte lo kal zela an lo ho sata em maya chutia in tension nu bo chuanin chu ti chuan ram palitang rualin Sodom khua chuan ron run ta a ti chuanin ain do ta chiam maya chulai in do na mun chu sidim ruam an ti ani chin che le ain do na mun kha sidim ruam ti ani chutia rei taka in do nu chuan Sodom le Gomorrah lal te chuan tlan cheta a ti chuan mel ma te chuan Sodom le Gomorrah kho chunga an thil nei ro lu te le an ran te po niang chu le ami hringa ngei te po kha sala an lata a an hruai ta ni chung zinga chuan Lota po chu atel ve a Lota chu salti a an hruai zinga chuan atel ve a mel ma te chuan an hruai ve ti na ni chu Abrahama bula khan lo ta selang chuan heng te hi Lota hian atok lo ngei na rin omani tru chutia mel ma te an hruai lai chuan salzi nga chuan mi pakhat tlan chuak om lo maya chuta tlan chuak chuan Abrahama hena kalin an man dan zong tele Lota an manani ti tele an chung te zong mel mai an manani ti chu Abrahama chu avashil ta a Abrahama chu na ina piang ama mi in dawazir tir thiam mi zathum le som pariat shroin an mel ma te chu an ta a mi zathum som pariatin ram pali in sui khom sipai an ti na ni chu mi zathum som pariat lekin ram pali sipai bel khom chu tam viau na rinom ti chuan zela mel ma te chu an lo thleng thui ta viau maya rei takan nuwa Israel martop dan khua an lo thleng ta a ti chuan Abraham le Paul te chuan chung misual ho chu an vanang chinga anin beita ani hoba khua thlengin an ani mel ma ten an lak sak an sum
an ro lu tele an mi man zong te chula le tin Lota tele achung kwa tepo himdam takin Abraham chuan a hruai kir le ta a ti chuan melma te hne a Abraham te an ho chuanin Sodom kholal amra fela chuan safe ruama alo hmuak ani chin chia leng alo hmu na mun kha safe ruama alo hmuak a mi a chan aron chhanchhuak kan ti to kha alo hmuak tu chuan Abraham hne na chuan mihring hi min pela sum te hi nangman nei ro an ti a Abraham chu lomin ringem a chan chu a mihring hruai let zong kha khalal hne na khan khalal amra fela hne na peya an sum lak let zong ero ei turin amra fela khan Abraham kha alo ti ani amaro chu Abraham khan intinge chan ngai thlang Abraham chu Sodom lal hne na chuan heti hian ti ani lazai khatte po phekhok chil na pakhat te po inei reng chu kala lawang chu ti lo chuan Abraham chu keima tiau sak alom itida ange ati ni Abraham kha afing khop mai tlangwal ho ei ral le chemical pui te chan vo chau lo chu kala lawang ati ni Abraham pathian in ati hoi senang hian ke ni po pathian kan rin tlat chuan kan hoi sen ve dona sual ne theiturin pathian in min pui reng thei ni ti kha kan zir chuak don nia ole tikhan thuvon hi longai thala ila athange Genesis bungsom pali changsom paruk tin sum zong chu ron lakir le veka afa Lota le asum de chu aron lakir le vek boka meichia poron hruai le a midang zong te nen ti ani zona tein zo dang kan longai thla thaim zona pakhat na Abraham ne in thennu khan Lota ka khoi hmuna nge kal kan hriam Zoar lampani na kalani Zoar zona pani na ai thleng Sodom che vel phai zol kha nge ming ti ani chana chu sidim ruam ti ani sidim ruam zona pathum na mi engza hruain nge Abraham khan melma te chana kan hriam chana chu mi zathum som pariat ani zona palina Abraham khan khoi khotling nge melma te kha ti ani a kan hriam chana chu hoba khwa ani hoba khwa zona pangana Sodom lal khan khoya nge Abraham ate kha lo hmuwa ti ania chana kan hriam chana chu safe ruama ani ole kha zong kha voinia kan zir lai kan zir thei ta chu ni